Petera lehkhathawn pahnihna chibai bukna Simon Petera, Isua Krista bawi leh tirhkoh chuan Isua Krista kan Pathian leh Chhandamtu felna avanga rinna hlu tak kan chan ang chang ve te hnenah Pathian leh kan Lalpa Isua hriatna chuan inchungah khawngaihna leh remna tih pawhin awm rawh se. Ama ropuina leh thatna zara min kotu a chanchin hriat avangin a Pathian thil tih theihna in na in nunna leh Pathian ngaihsakna lam kawngah chuan thil zawng zawng min pe si a. Chung zarah chuan a thutiam hlu tak leh ropui nasa tak te chu min pe a ni. Chutichuan chakna avanga khawvela chhiatna lo awm hi tlanchhuahsan tawhin chung thutiam hlu tak leh ropui nasa tak te avang chuan Pathian nungchang inchawi in tawmpui ve thei ang. A ni, chumi avang tak chuan taimak tinreng chhuahin inrinna ah chuan thatna telh ula, in thatna ah chuan hriatna telh ula, inhriatna ah chuan insumna telh ula, insumna ah chuan chhelna telh ula, in chhelna ah chuan Pathian ngaihsakna telh ula, in Pathian ngaihsakna ah chuan unaute hmangaihna telh ula. In unaute hmangaihna ah chuan hmangaihna telh rawh u. Chung chu in ta a ni a, a pun zel si chuan kan Lalpa Isua Krista hriatna kawngah hian that chhe lo leh rah lo lovin in siam thin cheu a ni. A siam thin cheu a ni. Tupawh Chung thil nei lo chu mitdel a ni a, hnai tea mi chauh a hmu thei a, a hmanlai sual te tlenfai sakna chu a theihnghilh ta si a. Chuvangin naute u, a kohna leh a thlanna cheu chu ti nghet turin taimak chhuah leh zual rawh u. Chung chu intih zawngin engtikah mah intlu lo vang. Chutichuan, Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan chatuan rama luh theihna chu an pe ngei dawn si cheu a. Chuvangin, chung thil chu hriain thutak inhnena awmah chuan innghetna a, chung thil chu hriattir chu ka inpeih fo ang. Tin, he bawk tia ka awm chhung zawng hian nangmahni hriatpuiin chaw harh fo chu hi tha ka ti a ni. Kan Lalpa Isua Kristan mi hriattir ang khan ka bawk te dah bo hun chu a thleng thuai ang tih ka hre si a, a ni. Ka kal chhuah hnuin chung thil chu inhriat reng theih nan ka bei ang. Kan Lalpa Isua Krista thil tih theih zia leh a lo kal lehna thu ka hriattir lai cheu khan thawnthu fing taka ngaihtuah chhuah mai te zawm kan ni lova, a ropuina hmutute kan ni zawk asin. Ani chuan Pa Pathian hnena ta chawimawina leh ropuina a hmu a. Chumi lai chuan ropuina nasa tak atang chuan hetiang aw hi a hnenah a lo thleng a, Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni tiin. Tin, Tlang thianghlimah chuan a hnena kan awm lai khan chu aw chu van atanga a lo chhuak keimahni ngeiin kan hria a ni. Tin, hrilhlawkna thu nghet lehzual chu kan nei a ni. Khua a lo var a, var parh arsi chu in thinlunga a lo chhuah hma loh zawng. Chu chu khawn var hmun thima eng an ngaihsak anga in ngaihsak chuan in ti tha ang. Pathian lehkha thua thu hrilh lawk reng reng hi mahniin hrilhfiah tur a ni lo tih hre hmasa phawt ula. Thu hrilh lawk reng reng hi mihring thua chhuak a ni ngai si lo va. Miten thlarau thianghlim tirin Pathian hnena ta an sawi zawk thin a ni. Nimahsela, mite zingah chuan zawlnei derte pawh an lo chhuah kha. Chutiangin in zingah pawh zirtir derte an la awm ang. Anni chuan anmahni lei leitu Lalpa meuh chu phatsanin mit mi tichhe thei rin hranna te a rukin an rawn luhpui ang a. Mahni chunga chawp leh chilha boralna an thlentir ang. Tin, mi tam takin an hurna lam thil tihte chu an ching ve ang a, anmahni avangin kawng dik tak chu sawichhiat a ni ang. Tin, sum awh avangin dawt thuin sum dawn nan an hmang cheu. Nimahsela, hmana an chunga thu rel tawh chu a la ding reng a, anmahni tiboraltu tura pawh a muhil lo ve. Vantirhkohten thil an tihsual lai khan Pathianin a zuah lo va, hremhmunah a paih a, rorel saka khek turin khuarkhurum thimah a khung zawk si a. Tin, amah ngaihsak lote awmna khawvelah khan tui ti letin hmanlai khawvel chu a zuah lo va. Nimahsela, Noa felna thuhriltu chu mi dang pasarih nen a chhandam ta. Tin, Sodom leh Gomorra khuate chu amah ngaihsak lo, la awm turte entirnaah a hmang a, vut a chantirin tiboralin thiam loh a chantir ta a. Tin, Lota mi fel, misualte awm dan Hur tak avanga lungngai em em chu a chhandam ta a. Chu mifel chu an zinga a awmin mitinin a hmu a, a bengin a hria a, a mitin a hmu a, bengin a hria a, dan lo anga an thil tih te chuan a rilru fel chu nitin a intina em em si thin a. Lalpa chuan amah ngaihsaktute chu thlemna ata chhanchhuah dan leh Fel lo te chu rorel ni atan chuan hrem chunga khek dan a hria. Chakna bawlhhlawh kawnga tisa anga awm leh rorelna hmusittute lek phei chu rorel ni atan hrem chunga khek dan a hre leh zual a ni. At huai leh tihmawh an ni a, ropuina te an sawi chhiat pawhin an khur ngai lo. Vantirhkoh chakna leh thil tih theihna nei zawk te mahin Lalpa hmaah chuan an chung thu rel sakin an sawi chhiat si loh kha. Nimahsela, heng nungcha ngaihtuahna nei lo mana tihboral tura sa chauva piang te ang hian thil an hriat loh te chu sawi chhiain anmahni chhiatna in an chhe ngei ang. Thil tihsual mana thil sual tuarin chhuna ruai ṭheh buai nuam ti mi an ni a, inhnena ruai an ṭhehin anmahni inbumna ruai ṭheh an nih avangin bawlhhlawh kai te leh tihkhawlohna te an ni a. Sual ban thei lo mit uirea khat te an ni a, mi nghet lo te an thlem thlu a, aw awh hmang thinlung an pu a, an che dawng fa te an ni a. Bosora fapa Balama thil tihsual hlawh ngainatu kawng chu an zawh tak an zawh tawh avangin kawng dik chu an kalsan a, an vak bo ta a. Nimahsela, ani chu a bawhchhiatna avangin zilhhauvin a awm ta a. Sabengtung tawng thei lo chu mihring tawngin a lo tawng a, zawl nei atna chu a khap a ni. Chung chu tuikhur tui awm lo leh chhum thlipui chhem len an ni. Chungte tan chuan thim chham mup chu ruat a ni tawh. Thu lawi lo pawr tak taka sawiin suala awmte zinga ta tlan chhuak mek te chu tisa chakna ah hurna in an thlem thlu si thin. Anmahni chu chhiatna bawi ni chung rengin mite chu bawi chhuah thu an tiam thin a. Mi ngamtu apiangin mi chu mi ngei chuan bawiah a siam thin a ni. Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista an hriat avanga Khawvel bawlhhlawhna te an tlan chhuahsan hnuin chumi vekah chuan an tan leh a, ngama an awm leh si chuan an awmze hnuhnung chu a tir ai chuan a lo chhe ta zawk a ni ang. Kawng fel chu hriat hnua thupek thianghlim an hnena kawltir chu hawisan ai chuan. Kawng fel chu hre lo sela an tan a tha zawk tur a ni si a. Ui ama luak lamah a kir leh a, vawkpui inbual fai tawh pawh chirhdiaka inbual turin a kir leh a. Tih thufing tawi dik tak ang thu chu an chungah a lo awm ta a ni. Duh tak te u, tuna in hnena ka ziak khi ka lehkha thawn pahnihna a ni a. A pahnih hian in rilrua ngaihtuahna thianghlim chawk tho turin heng thil te hi hriat nawn tirna tur cheuhin ka ziak a ni. Zawlnei thianghlim te chu sawi lawk leh in tirhkoh te Ka a Lalpa leh Chhandamtu thupek chu in hriat rengna turin hei hi hre hmasa ula, in ni hnungah te chuan nuihsantute chu anmahni chakna anga awmin nuihsan chungin an lo kal ang a, a lo kal lehna thutiam chu khawiah nge siam tirh atangin engkim a awm pangngai angin Chi thlahtute muthilh ni a ta tawh kha a la awm zel lawm, an la ti ang. Heng hi an haider lui si thin. Pathian thuin hmanlaiin van te a lo awm a, lei pawh tui a ta leh tui zingah chuan khawmin a lo awm a. Chungah chuan chumi laia khawvel awm chu tuiin a chim a, a boral ta. tih hi. Nimahsela, tunah vante leh leite awmte hi chumi thu avang vek chuan Pathian ngaihsak lo mite rorel leh boral ni atana dahin hal tura khek a ni. Nimahsela, duh tak teh u, he thu he thu kam khat hi theihnghilh suh u. Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sangkhat ang a ni a. Kum sangkhat pawh ni khat ang a ni tih hi mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo ve. Tuma boral duh lova mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e. Nimahsela, Lalpa ni chu rukru angin a lo thleng ngei ang. Chumi niah chuan vante chu nasa taka riin a boral ang a, thil bawlte chu meia emralin a awm tawh ang. Lei leh a chhunga hnathawh awmte hi a kang ral ang. Chung thil tihte chu chutianga boral vek tur a ni tih inhriat avangin Pathian ni lo thlen hun tur chu beisei leh thahnem ngai taka duhin awmdan thianghlim leh Pathian ngaihsak kawngah chuan mi eng ang nge in nih tur le? Chumi ni a thlen avangin vante lo kangin a boral ang a, thil bul te pawh Chu meia em tuiin a awm tawh ang. Nimahsela, thutiam ang chuan van thar te leh lei thar a chhunga felna awm te chu kan beisei a ni. Chuvangin, duh tak te u, chutiang thil te chu in beisei avangin bawlhhlawh kai loh leh sawisel bovin thlamuang taka in awm a hmuh theih nan chu taimak chhuah rawh u. Tin, kan Lalpa dawhtheihzia chu chhandamna ah ruat rawh u. Kan unaupa duh tak Paula pawhin a hnena finna pek ang zela in hnena a ziak ang khan a lehkha thawn zawng zawngah chuan chung thu chu sawiin chutiang bawkin a ziak a ni. Chungah chuan thuhriat har tak te a awm a, chung chu mi fing lo leh mi nghet lo ten Pathian Lehkha thu dang ang dang an ngai kawi angin an ngai kawi a, mahni leh mahni an intih boral phah thin. Chutichuan duh tak teh u, nangnin chung thu chu in lo hriat lawk avangin fimkhur rawh u. Chuti lo chuan misual te dik lohna a hruai bova awmin In nghet tha lai in tlu dah ang e. Amaherawh chu kan Lalpa leh Chhandamtu Isua Krista khawngaihna leh hriatna ah chuan lo thang lian rawh u. Tunah leh chatuan thlengin Ama hnenah chuan ropuina awm rawh se. Amen.